ole hamasa in thlir tu te chibai ka bu le vek chuwa tu tuma chuan hei rul lian tak mai ron viral chiam kha kan thlir ho dor ani hei hi channel then khata kha chuanin mizoram hmu an tiamara chu comment then khat te le hate aron soina in kha chuanin mizoram ani lawani edit chopani ya mizo pa ina voice da ania then khat chuanin comment lama khan Malaysia lama mi ni te pon tia thenin Andhra Pradesh mi ni te pon tia inang lo nuai ni chon Central India lampanga an hmu ani hei chu video po hi TikTok te po khan omania ang po ni se han enila arula hi a hlo om hle ti aching hle maya then khat chuanin king kopra ani te pon tia then chuanin chong kor kan tiang type deuh hi chu ani TikTok te po khan omania chuan hei a then ve thung chuan rul nga ani te pon ti ni mizo comment sang sang han en khan Facebook ate ang po ni se a video hi kan en zuinga chon mizoram hmu ani lo ti kha chu a chiang ve ani ang po ni se kan en zuiang lian khóc mày kì có mũ to rong rong cho nó liền berang ti tur ko ni con zoom nó ui laptop kì laptop rul ngan nghe thì có cái lo adum rul mày box ya nó sang box ya hay là mày luเลยละชวนลุกเลยว่าละเคเรียนตูรูทักกันอะไรวะเรียนชวนรู้ว่าเป็นlian khóc mày kì có mũ to rong rong cho nó liền berang ti tur ko ni con zoom nó ui laptop kì laptop rul ngan nghe thì có cái lo adum rul mày box ya nó sang box ya hay là mày luเลยละชวนลุกเลยว่าละเคเรียนตูรูทักกันอะไรวะเรียนชวนรู้ว่าเป็นtuna video kan ena tang khanin a rap om hle ti kha chiang hle maya hamin chu kan i chuan a kan dam kher lawang ti po arin theirum ro mane chuan hei han enela thingkung zara teng henin kol roi ania a kan muthu tanga menon zial nga lang ti te po hlom hle ni ang po ni se mizoram thil thleng mizoram hmu anga an soi vak kha chu ani lo ti kha tu chianga chuan Malaysia amo Andhra Pradesh khoi berami po lo ni sela aru lei theu neu vio lo ti chiang mai ngoi ne chuan tiang ang chi mizo ramaponia hei saroma teponia rul chan chin shreu chuanin hanen chiang se chu eng rul nge ani po khan hriat chian nge rinoma chuan arula hi ani na tiktak eng rul nge ani khai lo hria ni chuan comment na ma khan lo soila chu kan soi tuang khan mizoram hmu ani lo ti kha chu chianga chu wang chuan rul lampang hlau deuh ho kha chu alo hlau to re re su ti kha karon soi tu ni ang poni se a lian ni na hlom hle ni chuanin hei mizoram vokshri aleng meka ne chu mi chu a chachin thar ber kan chhir zui dor ani vokna na chikhat African Swine Fever ASF leng chuan je omlam alapan theilawa ni tin vok thi report alo om zelani ASF hi vokna na chikhat nei in he rivaite chu an thi deuh zela sarkarin ti rem control tumin malama se omzia anei thuilo hle aron ti nia helai ron sohia dikhleni chuan ASF kan tiang chi hemi African Swine Fever ngat phei hi chu a hrikai an thi pui ngat phei chun a hri khan thi pui chu an rim che hle maya an rim hin na hle ni chu wang chuan virus ani wangin hote ate khani adar zung ania ho tu te lampang tena phum tur ani an ti chu kan phum thap kha ngai ni chuan kan chir zelang chin chia danin ASF wang hian kumsani somni pakhat khan vok sing thum sang thum zali som pasari an thia kumsani somni pahnia sing khat sang ni jasari sompo pangale
ni kum khan Mizoram a vok an thi a vok nat na chidang Porcine Reproductive and Respiratory Syndrome PRRS wangin kumsani som pathum sani som paruk le sani som pariat khan Mizoram a vok engemaw zat an lo thi to pawk ani aron ti nia hemi PRRS kan ti hi chu hei kan hmuang hian Porcine Reproductive and Respiratory Syndrome ania hei pawh hi lar hle ani chuan tunruma chuanin ASF nia hei hi African swine fever hi chu apui hle maya vok an thi du cher hle ani antinan vok rual som niemo som thumemo om to na chuan pakhatina kaya thi to chuanin adang kha chu chiang sa anga ngai thai ani chu tiang khop chuan African swine fever hi chu adar chak hle maya virus ani wangin mi ta hmu thai ani lawa ti khan boru ka te an leng na sa hle ania a buai pui tu mi hring tam jok hianin an ti dar na sa hle bok ani chuan ASF kai hi chu phum zel anga ya kan phum lo ani chuan khoi bul hlo pe na mo pe top ang chi kha a chi mi lo ani aizol ko pui rengot po in thakhata voksa a eral hi kg makta duai khat nuai ni singli sanga vel ni in mi thiam ta chon an chuta tundin muna voksa he mi puinol puin anei hre awangin hral akal lo hle bok ASF free hi are huna chon voksa le tur awan rin ni in har satna om theidon ni in mi thil ching mi da chuan an soi ne aron tia adik khop mai helai kan muang hian aizol kho pui rengot po hian in thlakata an voksa eral zat hi makta duai khan nuai ni singli sanga vel ani chon heke ziania apui hemem hle don ania a voksa che ei du tan phei chuanin a hreom don hle tia ching reng ani a chan chu voksa phei chu edik ol takania mui tui bok sia chuwang chuan ASF hi adar chum atuna po hei ni tin hi thingtlang hun sang sanga somli somnga kho khata te han phum reng ani kumin ASF tho lina hian hriat thei china voksang thumza somli an thi to a avenia hriat vok sang ruk som pakwa suat ani to bok ASF hian Mizoram khoza som pasari tuam to in vok thi ero ala ziom thei lo ni in alang bok engtika nge hri hi a ziom ang ti ala hriat lawa mi then khat chuan ruwa tui atlak chho zel awangin are ve main bei se ni aron ti nia hei kan muang hianin ASF tholina hian hriat thei china voksang thumza somli thi to ania soenia veinia hriat hi sang ruk som pakwa suat ani to ni chuan khoza som pasari tuam to hania apui hle ania kholuma hian begin hei tuna vokri African swine fever kan ti hi chu kholuma hianin adar chak zuala ni chuwang chuan en vok khanin a pakhatin lo kai ni kha chuan film khur thei pato pa I film khura ngai ti kha ha in hriat angai don ane chuti ngani lo chuanin a vok zong kha a los chuanin a poi hle don ane ya chuwangin a film khur le kha ngai ni vok nat na hrileng awang hian aizol khopuya chuan vok sahral akal lo theya vok voltu te po in an vok tiral na an hrelo zalen zona changin aizol bazar pakhata vok sasa thri pakhat chuan ASF wang hian vok man po atlom thea nidanga vok inchi somli vel cheng sihni sang ni vela kan lei thin ang kha tun lai hi chuan cheng sin khat sang ni ten kan lei thei ani ma se vok man hi to ma se a hral konga kan buai hle bok a chang chuan ni thum lai te kan zor angai changa oma hun masalama india vok pathum te pali te hral zau thei thin kha chuan tuna chuan mi puilamin ei an hre deuh tlat awangin a buai thla khop mai ati aron ti nia adi khop mai ani vok sasa te khatiang vok ser thina ei zong tan phei chuanin a buai thlak don hle ania chan chu hei a man hrim po tlo mani inchi somli ve kha sing ni sang nia an lei thin ang kha tuna chon sing khat sang ni ten lei tur oma nia chu enge chan kan ti chuan vok hri kha adar na sada wangin mi tam tak chuan kan ei du lo ni ani ta chuan ei du lo ha ka ei ten ani ti khan tam hle ni thalai jing a ten du le pa po chu te ngani wang chuan vok sa zuar emo khadiang vok ser thin tan kha chuanin han hral zung te kha chu haradon hle ania a then phe chuanin anei zonna ania ti khan anti top ani vok vultu pakhat chuan ASF hian har satna a thlen na sa hle ti soin African swine fever laka inven hi a buai thla khop maya theito pa kan film khur chung hian vok vul zinga po ASF frikai hi aom le tlat zel maya sarkarin hrida zel tur control na atana ruama na siam hi a thal veu rualin kan vok adam that lai hian talmin phalsak mai thin se kan du hle ne tundin hmuna chuan kan vok ten hri an kai hun hi kan ngak ni mai hian alanga vok compensation sumla atlem bok ne
tun ai hian ruah man na om zanei zo khi sarkar hian siam thei se ka du hle ni ti in zalen news a hril bawk aron ti nia nia di khop mai ni chin kan soi tawng khan vok vula ei zong khatiang vok se ngoi ani zon na ang chi tan phei kha chuanin ril ruwa ha du don tia chianga na pui fanau hrok som na na mang tan phei chuanin a bul thlak le don ani chuan vok hrikai lo khatiang tal phal kha ni bok si lowa thral phal pawh ni lawani chu wang chuan engtin nge sarkar hianin ruwa man na thar aron siam don tuan kan lo thlir mek ania mizo akan mizo pui tam tak ai zon na ati buai mek ania he hri hi chu wang chuan vok hri la kai lo hi chu om ze nei takin a vok nei tu te tan po los lo na tur kharin ruwa man na siam wat sela ha du om hle don ani chu ti ngani lo chuan tiang vok hri la kai lo thleng hianin an kai hun kha kan ha kan ni rengot an ti hi a dikhle ni kumin mizoram bika ASF hrimu masak na ber hi February ni kuwa sani somdi pali khani in leithum khuwa champhai district ani maron ti ania hei adar chak cher hle ania engpon i se ni a hrikai lo la nei khan tam hle nia khatiang vok hri la kai lo kha sarkar hianin malak sak wat sela kan du pui hle ni